Theih chu a ni bik lo mai thei a timi bik lutuk lo tan chuan chuvang chuan in lo en in lo en anga in lo zir chiang a hriat lo in neih chuanin ahh description ah hianin ka phone number te pawh ka dah a eh special ang chi te pawn eh inhrilh dan te pawh a awm tur ah ngai ila tin bakah ahh tlangpui thuin. Special ang chi tur kha chuanin pawisa te chawi ve ngai thin bawk ta a, heti hian theih tawp chhung ka dah tho a, uluk deuhin lo en ta ula, pawisa chawi ngai lo zawng hian eh hnam dang hnenah te kan zir a, kan zir laiin mi an hrilh tha duh lo em em a, hrehawm kan ti em em a, khang kha ka Mizo pui te hianin tawng ve lo se ka duh vang a, heng thil te hi ti kan ni a, tin bakah Ah side income te lo awm ve theih tak hlauhin tih thu ah. Awle smart pen pleated awm ang chi kha tunah chuanin kan lo en ho leng a umm eh chalk hi khawnge ka dah hei. Tuna kan cut tur hi a sei zawng hi 38 a kawng 24 leh chanve a mawng 38 ahh a mawng hi pleated ah chuanin a te hret mai thei a tuna kan measurement hi tlem kan tih len sak hret mai thei aw chuan a dawr hi 25 a ni a a mal 24 a tlang 15 chungte chu a ni a. Chuan a cut dan kha kan zir ho dawn ni. Scale hman dan hi a pawimawh em em a, uluk deuhin in lo en ang a, tikhan kan han rin ang a, chuan atang hianin inches chanve inches chanve tikhan kan chhinchhiah ang a, chuan. Hei ngil deuhin kan rin leng a, a sei zawng kha 34 sorry 38 kan ti a, chuan hemi A line B line ta B line atang hianin pakhat leh chanve chu chu a kawng a kawng kan lak tur khan ta a ni a kawng hlai zawng kha maw inches khat leh chanve a lo ni ta a, chuan ta tang hianin a dawr kan teh thlang a, a dawr fual zawng kha 25 kan tia, 20 ei 20 a lo ni ta, 20 hnih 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 li hnih nga a lo ni ta a, chuan ka rawh eng nge deuh ka pu umm 20 hnih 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 li hnih nga a lo ni ta a, 12 leh chanve hi 25 a lo ni ta a, a dawr fual zawng tur kha mahse ta tang hian inches hnih kan minus a tah hian sawm leh chanve kan chhinchhiah ta a chuan kan pawt tlang ang a umm a sei zawng kha 38 umm rawh a measurement kha kan keu a ka ti bo tlat aw a sei zawng kha 38 kan tia 38 lo ni chuan a chiah chiah kan chhinchhiah a khat hnih thum inches thum hi hei chu hnih leh chanve pawh kha a thleh let tur kha a hlai an duh loh chuan ih reserve keimahni ah chuan eh reserve kan dah thin avangin a hlai kan dah hlai hret a inches thum hi ka dah thin a inches hnih pawh pawi lo tihna a nih chu aw umm chuan khatiang hetlai kan teh thlak ang chiah kha hetlamah hian kan teh thla ve leh dawn ta a umm thawm eng emaw nei deuh te a lo awm ang a ih video shoot na hun kan nei lo em a chu chu min lo hrethiam dawn nia tah hian tikhan kan han chhinchhiah leng a hetlam ami ang chiah khan 38 khat hnih thum tikhan chuan hei hi scale kan pe leng a. Tikhan Ahh scale hman dan te hi inzirtir a har em em mai a chuvang chuan scale hi chuti zawk chuan chuti zawk chuan tih lampang ai kha chuan ka hman dan kha uluk deuh a lo en mai khanin thiam a awl zawk turah ka ngai a ni. Chuan a mal hi inches 24 in kan kaltir ang a aw hnih li a nia mal len zawng kha tikhan hei pleated kan tih kha aw ah a hma chuar thui ruk awm tur ang chi kha a lo ni ta a. 24 zat ve chu 12 a nia tikhan 12 ah kan chhinchhiah ta ang a, pakhat leh chanve ah kan minus ang a, 12 lo nia 12 half chu paruk a nia tahan kan chhinchhiah nghal ang a paruk tikhan hei hi kan chhinchhiah leng a a half hi center tur hi tikhan. Tikhan center kan chhinchhiah zo ang a, a khup hian la thin a mahse kei chuan in ka la lem lo a ah tihsual kan nei lem lo bawk a ih a ti tam mai mai a rin vel kha ka tia eng emaw uluk bik leh special bik ah te chuan lak ngei ngei kha a ngai ve tho ta mahse umm a tlangpui thuin kha kha keimah chuan ka la lo thin a ni chuan a tlang arh zawng hi sawmpanga a nia sawmpanga zat ve chu ahh. Pasarih leh chanve nia, pasarih leh chanve zat ve chu pasarih leh chanve pasarih leh chanve aw tikhan pali point hnih tling lo lo awm ta a, hei pali point hnih tling lo hi a center ah kan dah ta a, pasarih leh chanve tikhan kan chhinchhiah leh ta a, hei tlang arh zawng tur a ni ta a, hemi hma lamah hi chuan a tlang arh zawngah hianin a thuina lak ngai lo a chiah chiahin lak mai tur aw chuan a kawng kha kan han teh dawn a. Eh pleated emi a hmeh chuar awm tura kha in a kawng hi inchi sawmhnih pakua leh chanve ania pahnih leh point hnih ah kan dang a tan a thuina kan lang a chuan ta tang hian a kawng kha hnih kua leh chanve kan lang a hnih kua leh chanve zat ve chu sawmhnih pakua leh chanve sawmpanga point hnih tling lo lo nia sawmpanga point hnih tling lo chu pasarih point thum a lo ni leh ta a hei. Hmun li ah a kawng kha kan then ta a, pasarih point thum kha a lo ni ta a, hei a thui rukna hei hi a katna tur kan tih ang chi khan ta a, hei a thuina tur ang chi kha kan huam ta a ni. Chuan hetlai a mi awl hi eng nge chhan in rawn ti leng a, chungte pawh chu hei inches hnih leh point hnih kha hetlaia a hneh chuar a hma mi kha hetia awm tura kha hetia awm tura kha maw kha kha kan hisap ta a ni, chu chu kan dah lawk ta a. Kha kha hemi awm chhan hian a rawn ta a, hetang hianin a thuina tur a katna tur atangin a thuina tur atangin kan ti a, pasarih point thum kha ahh sawmhnih pakua leh chanve hmun lia kan then hmun khat kha a lo ni ta a, tikhan kan chhinchhiah ang a, hei a thuina tur a katna tur kha tikhan kan chhinchhiah leh nghal ang. Tichuan. Ehh a plate pahnih awm tur a nih avangin hemi center hi a plate pakhat awmna tur a ni ta a plate pakhat hi khawiah nge awm ang kan tih chuanin hemi center leh hemi a line ah hianin kan teh leh ta a paruk a lo ni ta a hei hi a ni ta a ni hei hi. Chuan chu chu kan rin anga scale kan peng a a lang leh uar ang a chuan hei hi center kan tih kha ania hei center plate kha a lo ni ta tikhan tikhan a plate awm dan tur kha a lo ni ta ang a tikhan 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 chuan scale kual hi kan hmang dawn ta a ni hetlai thlah hian. Hei hi a chho zawngin kan rin phawt ang a, hetah heta tang hian tikhan chuan hei ka rin tluan lo ta, hemi ka rin tluan lo chhan chu hetlai kha ih chawk zawmna lai hi a hriat vak loh tur a ni ta, kual dan te engkimah khan in elh thlep kha a awm tur a ni lo a, chuvang chu a ni ta tikhan hemi scale hman dan chu nichina ka sawi ang deuh khanin ah. Ka hman dan hi uluk deuh in lo en mai ro. A chhan chu mihring pian a inang lo a, hetiang hi hetiang zawk tur hi tih kha a kha kha a chet chet khanin a sawi theih thin loh aw. Chuan hemi a tlang hi tlemin kan tih arh zeuh a, hei hi a chhan chu a rawn inthlep let a, hetlaia a zui atang chuan hetlai hi a rawn tlin lo thin ta. Kan han thleh let chiah khanin Hetah hian a rawn chho dawn ta a arh loh chuan hemi anih chuanin a tlang kha a pawt khawr vek dawn ta hetlai thuina kha. Chuvang chuanin kan tih arh deuh khanin a dik chiah ta a ni maw? Chuan tlai hi a kual dan te pawh hi a chiah chiah tur tih kha a awm lem lo. Kual mawi kha a ni mai a, chuan zipper vuahna tur pawh hi a chiah chiah hi ka chhinchhiah ngai lem lo. Heti lai leh hemi inkar atanga mahnin a a zipper zuk thui rawh se in ti a nih chuan hetah pawh in ti thei, a zipper hi tawi rawh se in tih chuan hetah pawh in ti thei tho a. A awm tawkah khan keimah chuanin a mawi tawk kekawr pangai a mawi tawkah khan tihian ka dah mai ta a ni. Chuan thil pakhat leh chu a kawng hi tuna mi hi kan measurement lak hi a dul a kiar lutuk lo ta chuvang chuan a dul a kiar lutuk lo vangin dul kiar deuh in chuan hetiang kan pawt fual ang dul kiar lo deuh an nih chuan in cher deuh an nih chuan hetah pawh ti pawh hian kan tiang a chho deuh hian mahse tuna mi chu normal in kan kal tir ang tikhan normal kha a awm tawk kha a ni leh mai aw. Kha zawng kha a ni mai a, a hma lam kan cut danah chuan chuan hei hi a kawng hi umm inches sawmhnih pakua leh chanve hnih kua leh chanve kan tia a nei te pa tur hi ms a ni ta a tikhan chuan a ipte a zau zawng hi. Engzat nge i teh thin in rawn ti leh ang a, chuvang chuanin tah hian a ip te kha ta tang hian inches khat kan chhinchhiah ang a, chuan hei puitling size an intawh ta heng chu puitling size ah chuan inches ruk kan hmang thin aw, inches ruk kan hmang thin a, naupang size ah chuanin hei hemi inkar a dawr hi a tawi em vangin ah inches li leh chanve inches nga inches li leh point hnih nga leh chanve khatiang pawh khanin kan hmang thin tlangpui a ni. Awle kha kha a hma part cut dan chu a ni a kan han cut leh nghal ang a. Eh in lo en ngun anga a dawr nakinah a hnung lam ka rawn teh kual leh anga chutah pawh chuan ah kha kha inches thum i ti chuang a tikha in rawn ti leh dawn a thil tam deuh hriat a ngai ania vein a hetlai kan ti thuak thuak a a en ngun chuan an thiam mai a mahse vawi khat ena thiam mai theih chu a ni bik lo mai thei a ti mi bik lutuk lo tan chuan chuvang chuan in lo en in lo en anga in lo zir chiang a hriat loh in neih chuanin ahh description ah hianin ka phone number te pawh ka dah a eh special ang chi te pawn eh inhrilh dan te pawh a awm tur ah ngai ila tin bakah ahh tlangpui thuin. Special ang chi tur kha chuanin pawisa te chawi ve ngai thin bawk ta a, heti hian theih tawp chhuin ka dah tho a, uluk deuhin lo en ta ula, pawisa chawi ngai lo zawng hian eh hnam dang hnenah te kan zir a, kan zir laiin mi an hrilh tha duh lo em em a, hrehawm kan ti em em a, khang kha ka Mizo puite hianin tawng ve lo se ka duh vang a, heng thil te hi ti kan ni a, tin bakah Ah side income te lo awm ve theih tak hlauhin tih thu ah te pawh a ni ve pakhat bawk a, chuvanga heng hi ah ti hram hram kan ni, kan channel pakhat a chhia a, kan dahna thin kha pin a rawn thleng ve thei tlat lo a, kan monetize vek tawh a, hlawh te pawh kan nei ve tawh a mahse kan la chhuak thei tlat lo a, chuvangin channel thar ah kan inruahman leh ta a ni e, tikhan a hnung lam kan cut leh dawn ang a. Eh mitin mamawh mahni fate hmeichhia te phei chu an all round a ih puan hrui thiam hle reh hi eh an fate thawmhnaw han hrui sak mai uniform te hi an lo duh thin a chuvang chuan hmeichhia hlei hlei hian an tangkai pui em em a heng te hi ka lawm thin khawp mai a feedback kan dawng tha a mite mamawh zawng zawng phei chu kan phuhru thei lo amaherawhchu. Tlem azawng talah hlawkna an lo chhar ve thei a keimahni avangin chu chuanin lawmna min pe a, min ti hlim em em a ni. Hei hi heta kan va dah pel chuan a dik thei lo ta a, chuvang chuanin tikhan a pel lo tawk chiah khanin kan dah ta a, tlaiah han a tlang chin tur kha a katna tur chin kha kan han chhinchhiah zeuh a, chuan hei hi. Uluk deuhin, ngil deuhin tikhan kan rin ta a, tikhan chuan hei hi a katna tur a nia, hei a thuina tur ang khan ta khami inkar teh kha kan chhinchhiah hemi kan zuk rin thlak leh nachhan chu aw chuan hei pawh tikhanin. A hma mil khan kan kal tir ta a, cutting te in ang lo a, chuti chuanin a dik zawk, chuti chuanin dik zawk tih kha chuanin eh keima cut dan duh lo zawk kha chuanin a cut dan dang kha lo en mai ta ula. Keimahni bikah chuanin hetiang hian kan ti thin ta, cutting dang hi kan hmang kan hmang ve thin ta mahse complain a awm thin avang hianin eh kan cutting hi keimah chuan ka duh ber ta a ni. Chuan hei hi a mal kan teh dawn ta, hei hi a dawr inhrui zawnna lai tur tak kha a nia, heta tanga inches khat leh chanve velah hianin tihian a han teh ta a, a thuina tur ve ve kan la tawh aw tah hian tain kan thui dawn a, chuan het lamah pawh ni se tah hian a thuina tur kha kan la dawn ta a, tihian a thuina tur chinah khan chhinchhiang a, a mal len zawng kha 24 kan ti ta a, 24 lo nih chuan tikhan hei. Ahh sorry aw 24 chuan 24 lo nih chuan tikhan hei hi a katna tur kha lo ni ta 24 a thuina tur chuan heta tang hian ten kan chhinchhiang a a thuina tur kan chhinchhiah leh dawn ta a ni tichuan heta tangin a tlang kha kan teh leh tang a a hma lamah khanin a chiah chiahin kan la ta a sawmpanga a ni ta a pasarih leh chanve lo ni ta a inches khat kan ngaina a sanga. paruk leh chanve atang hianin kan teh anga a thuina tur ve ve kan la ta tihna a nih chu aw. Chuan sawmpanga leh chanve hei hei hi a katna tur hei a thuina tur lo ni ta a, hetah pawh tikhan hei hi a thuina tur a katna tur tikhan kan belh ta a ni aw a thuina tur kan la ta a chuan a mawng kha umm tlemin ah kan tih len sak hret ang pleated a nih avangin kan tia chuvang chuanin tih len a ngai dawn em kan en chhin ang kan ti ang ah a mawng kha tunah hian 38 a lo ni ta a 38. Zat ve chu sawmpakua a lo ni ta a, sawmpakua hei a te mah mah ta a ni. Chuvang chuanin sawmpakua leh chanve sawmpakua leh chanve point hnih ah saw saw sawmpariat sawmpariat leh chanve in kan kal tir ang aw tikhan ih sawmthum leh pariat leh chanve tihna a nih chu tikhan a mawng kha maw inches chanve in inchi chanve in kan ti teh ta chuan hei leh hetlai tak hi inhriat thelh thin lai khan ta a ni lawk a hma khanin inches khat leh chanve kan ti tawh ta a hei a awmzia chu ah tah hian kan en chhin ang aw hei hei hi hei a kawng hi hei hi a lo ni ta a hemi a kawng inkar hlai zawng hi inches khat leh chanve lo ni ta a ni tikhan inches khat leh chanve lo nih tak avang khanin kha kha hetah hianin a kawng tur kha inches khat leh chanve hma kan belh ta a a hnung lamah pawh teh leh ngaih dawn avangin inches khat leh chanve leh inches khat leh chanve kan belh chuan inches thum a lo chhuak ta a chu chumi inches thum lo chhuak chu tah hianin tihian inches thum hei a thuina tur kan tih tawh kha atang hian kan teh dawn ta a ni kan teh kual dawn ta a ni tikhan a dawr kan pawt kual ang a, engvangin nge inches thum hei tih lawr sa in rawn ti leng a, chuvang chuan tah hian tikhan kan chhinchhiang a, hei a chiah chiah hemi A line B line B line ah chiah chiah khan kan ti ta a, chuan hetah a thuina tur hei a hnuai zawk hi kan ring dawn ta a ni, hei a cut na tur hei thuina tur kan tih vang khan a thuina tur chiah chiah atang khan tikhan kan pawt kual leng a, hei hi hei hetlai kan rihna hi kan hmu ang a, hemi zawn kha heti lai hi lo ni ta a. Khami zawnah khan a kual chho leh dawn ta a ni tikhan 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 hei hi a dawr fual zawng kha 25 kan ti ta hei 25 ah chiah chiah kan chhinchhiah ta hemi awmzia chu hetah chiah chiah hian a dawr kha a chhuak chho thei dawn tihna an ta a ni a chhan chu a kawng hlai zawng inches khat leh chanve kha kan belh zo vek tawh hetah khan a kawngah khan aw chu chu inhrethiam lo leh mai thei a, hriatthiam loh pawh awm ve tho a, vawi khat en ah chuan in lo en nawn in lo en nawn ang inhrethiam mai ang. Chuan hei hi an dul a kiar lutuk chuan ti zawng hian scale hi kan ti kual ta a, mahse dul kiar an ni lo a, normal size an nih avangin ti hian a pangaiin kan kal tir ang a, chuan tah hian kan rin ang a, chuan. A kawng kha inches 24 leh chanve kan tia hnih kual leh chanve zat ve chu 15 point hnih tling lo nia 15 point hnih tling lo zat ve chu 19 sawmpakua sorry 15 point hnih tling lo chu a zat ve chu pasarih point thum kan tih kha hei hi kan chhinchhiah kha cut na tur ania chuan a thuina tur atangin kan teh tan dawn a ni pasarih point thum kha a lo ni ta a pasarih point thum kha tikhan kan chhinchhiah leng a. Chuan a chiah chiah kan va chhinchhiah ta a, atangin inches khat kan va belh ta a, thui ruk tur len zawng kha a lo ni ta a ni. Chuan hei hemi kan va teh leh hemi inkar kha A line A line ve ve inkar kha kan teh ta a, pakua a lo ni ta a, pakaw zat ve chu pali leh chanve. Tah hianin inches khat kha thui ruk ral tur kha a lo awm tak avangin hetlai kan belh tak avang khanin tikhan a lo ni ta a, chuan. Hei hi a nih phung tak tak chu tikhan a lo ni ta thui ruk kha tikhan hei thui ruk tur a lo ni ta a ip te kha tah khan kan rek dawn ta a ni tikhan tikhan aw chuan hei hi tihian kan chhinchhiah thlang a. Chuan hetlai hian kual kha kan siam dawn ta a ni tikhan chuan tikhan tikhan aw hei hi a thuina tur hei hi a cut na tur aw chuan tikhan hei kan thui kual leng a ka ka kan rin kual leng a atang hian tikhan aw chuan chuan. Kha kha a hnung lam patan chu a lo ni leh ta a, kan cut ang a. Hei hi ten kan chep sang hret ang a tihian hemi kan cheh san hret chhan chu nakinah kan thui hunah hanin cut bual leh mai kha a dik zawk a hemi kan tih san loh chuan kan thui hunah khan hetlai zawn hi khuar ta dek thin a chu chuanin kekawr kawng a ti pawt mawi lo thin ta a ni chuvang chuanin hei hi khan kan rin ngil ang a. Ka sawi kim lo mai thei i sawi kim lo leh eng emaw ka lo lo awm ni chuan min rawn zawt leh mai dawn nia aw comment section lamah te chuan an kan ti leng a. Kha kha kekawr pleated cutting chu a ni mai a. Hei hi tilai ka va cut phei chhan chu reserve nakinah a mal kha a lo teh hret thei a chumi a lo tet deuh hlek chuanin a tih lenna tur kha kan reserve ta a ni tin ehh uniform tur a nia heng te hi uniform tur pawh ni lo se ehh. Mihring pian a inang lo a, duhdan a inang lo a, tih len hret, a mal a te hret an lo tih palh pawh a, tih len mai theih tura ruahmanna reserve kha a ni ta a ni. Chuan hei hi chhung lamah hian hei kan chhinchhiah ve leh nghal ang tikhan aw tikhan a thuina tur chin kha kan hriat theihna turin kha kha kekawr mite cut dan chu a ni ta a chuan hriatthiam loh leh chian loh lai kan nei chuan comment section lamah kan in um zui dawn nia aw awle in zavai chungah in lo thlir avangin kan lawm e.